Khuang choi thla ni som parukania isa zote chanela kan lo lom le vek chuwa tuntum khovel thil thleng kan han thlur bing tura chuanin Pakistan le Afghanistan a hian boruak thar om le a hi tuntuma kan han chei ho le don ani mani khan kan puang to a Pakistan fighter jet te chuan Afghanistan Taliban ramchung an bom chiam maya khami phubalak nan khan Afghanistan Taliban te chuan be puan thlaka Pakistan nena an ram ribial Pakistan ram chunga Pakistan Security Force mun ma te an beya Pakistan Security Force ka somnga pariat zet an thi thu te kan lo puang to ni kha khami phubalak nan khan Pakistan lam hian chelea helpol anga Pakistan ina an ngai thahnem tak tu na hian an thi ve le ta ni he buena ir chu achan ber hi Pakistan a hian Security Force mun ma ten beyan tok thina helpol chet na hi tun haya thamkhop me TTP an tia Tariq Taliban Pakistan tina niya heng helpol te hi Pakistan ramchung ram ribial an chena sakhop maya heng helpol te hi Afghanistan chuan ahum ni in Pakistan chuan an ngaya heng helpol bupui hi Afghanistan a omani heng helpol te hi Taliban Afghanistan te hian ral thuman peya han support ani tichu Pakistan ngai dana ni burmaya hewang hian Afghanistan abei phata ani ber mai Afghanistan ram ria tharum thona thar thlenga hian mitam takan thi ni in media ten antar langa Pakistan hian Qatar Saudi Arabia te abia a thopuya asom mani khan kan puang to Pakistan le Saudi Arabia te chuan military tho hona ngetak mai khan siama heng ram pani te hi pon lamatang beituan omani chuan intran pui tona chu beina dawlet tura tho ho na tur thutlung khan lo ziaka Pakistan ti boitu le beitu chu Saudi Arabia tan melma an ni dona Saudi Arabia beitu pon lam melma te ram emo chu Pakistan pon Saudi thlawang hawina bei puyang ti te nia Pakistan nuclear al thuam chu Saudi channan man thei ani thu te po khakan lo tar lang to bokani kha khatianga thutlung an zia kha India ta na himlo viau maya India pona sei selani kha Qatar po hi Pakistan tran tu an ni Qatar le Saudi te chu Pakistan hian abia a tho ho puya somek bokani tun haya Pakistan le US hian tho dun na thata kan na ya Pakistan a oil zon chuana konga US chuan a puidon bokatin US chuan supply tamjok Pakistan a kalpuya tumboka chutiang chuan malak na chaktak mai Pakistan le US po hian an kalpuya India thik tham malak na US le Pakistan hian an kalpui mek bokani Afghanistan Pakistan buaina indona atlan hiam done moti lain Afghanistan a Pakistan jet na chu akal chhole ta ni Pakistan minister te inbiak na nei pui tura Afghanistanin Pakistan mi le sa te lu aphal lo wangin Islamabad chuan Qatar le Saudi Arabia chu palai na thok turin an lo ngen to bok Pakistan sipai te le Taliban fighter te inkara silai manga in beiton na chu akal chhozela Kandahar province a Pakistan le Afghanistan ramri boitaka hian Pakistan lam hian be pui thlangna tharan kalpui heta hian mi thanem takan thi ni in media tan antar langa he thenom ram pani in be na hi azual zel ni in media tan antar lang Pakistan hian fighter jet mangin be pui thlangna tharan kalpui le ani buena tlaniam done moti lain tuna hian in be na thara chuak le a karma sa khan Islamabad chuan Kabul a Tariq Taliban Pakistan kem te hanlo beitoa khami kal zela khan tuna hian ram pani te na zo kai nep na tur boro kom chhomek bok kum sang ni le som ni pakhata Taliban ten thu neina an lak nuwa a thinam ram te nena in kara in hriat thiam lo na chawa bikin Pakistan nena in kar hi a thalo viau mai Taliban Foreign Minister in India Atlo Khan New Delhi le Kabul in kara thodun na ziania khathil wang khan Pakistan chuan Islamabad a Kabul diplomat chuan ko pha nge ani Taliban thupong tu Zabihullah Mujahid chuan Pakistan chuan Kandahar province a Spin Boldak district a light and heavy weapons akap luta Civil mi sompanga an thile to mi sa suang an hliamani districta hospital pakhat chu damlo tam tak admit na hani mek meichele na pang somriat chuang heta hian admit ani thu Taliban thupuang tu hian a soya Taliban chuan an fighter ten phubalak na an kalpui zel ti soin silai mangin Pakistan sipai tam tak an that ve bokani tin Taliban thupuang tu chuan a soya Pakistan ral thum le an teng te po
thahnem tak kan manani tiin Taliban lam chuan thu chuan siama video viral then khata chuan Taliban fighter te chuan Pakistan T-55 teng an mana Islamabad ina Serbia atanga an lei teng ani kong le lama chuan Pakistan sipai te hian Taliban chu thimlam le marlam ramri hmun pahnia an be nia soyani khoina pahnia hian hi an boi tran tir lai khani in July an boina hmun chu tuna chuan a zia deuh towa Taliban fighter somthum bor velan thi ni in Pakistan lam chuan an soi Pakistan chuan spin ball dak bula mi somni dang an thi thu an soya Pakistan Air Force fighter jet tena be puan thlak dan Kandahar air strike an nei dan te video Pakistan lam hian an ti chuak bok Pakistan chuan Chaman district a Taliban te beina hian civil mi pali an hliam ni in a soi ve boka Ramribial Orakzaya hian Pakistan military paramilitary sipai parukan thi ni in Reuters chuan atar langa he boina chuaka wang hian Ramribial a cheng mi sangtel chu mun him lama son chua mek ani heti lai hian Pakistan chuan tharum thona azwal zel wangin Qatar le Saudi Arabia te chu palai na thok turin angena Pakistan official te chuan pathian wangin Afghan tenen indona hi kanti to pangai ni ti in thupuani ron naya ram sang te palai na thok tur le boruak ti dai tura mala turin Pakistan lam hian an ngen ni in media ten an tar lang tun haya Pakistan le Saudi te chuan in remna an zia kan ichina kan tar lan ta kan khan ram panhi te chunga beina engpo chu an panhi in na taka chan le dun an ti amani kha he boina hi kar masa a Pakistan in ramrikal tlanga be pui thla na Kabul le Afghanistan kho pui danga akal pui nu khana ron ir chuaka aron trai darani kha tarigi Taliban Pakistan kemte Pakistan fighter jet te hian an be ani Pakistan chuan Taliban te chu TTP thlop tua apua kumsan hele somni pakhata tangkhan Pakistan sipai zatam tak heng TTP helte hian an lo that to Taliban hian Duran line kaltlangin Pakistan sipai te chu an be boka kartop khan Pakistan sipai somnga paret an thi to thu an puang to a hei kanjenala pok an lo ti chuak to ni kha Pakistan security outpost somni Taliban lam hian an ti chet sak to bok Saudi Arabia le Qatar atangin ngen na Pakistan chuan ati chuaka indona hare theina tura mala turin angena ni inbuat seina kalzel kara Afghanistan chuan Pakistan Defense Minister ASI hotu pale sipai official panni te chu Afghanistan nam chuan an ramalu an phal saklawa hei hi palai na thok tura kal tur ni in Pakistan chuan an soi hei hi an visa dilan nol sakani he thila wanghian Pakistan chu Afghanistan na in lei china zongjong ti top turin min norani ti in Pakistan chuan Afghanistan an pu he boina hi Afghan Foreign Minister Amir Khan Mutagian kar khachung India ram atlo khami groundbreaking trip ani laya thlengania India chuan Kabul an embassy din tharle turin thutluk na siam nge a hi Pakistan chuan adu lo hle thung ani Pakistan sipai te chuan Ramribiala Afghan Taliban lakabe pui thlakna tharan kalpuina mi somli chuang an thi ni in hantar langa Pakistan sipai te chuan October ni som panga sanghile som ni panga khan Afghan Taliban te be pui thlakna changle tin phubala nan kalpuya rampani te inkara ramri boina kalme ka hian Taliban lam hi somli borvel an thi ve to bok ni in media then khatten an tar langa Taliban Afghan Taliban te hian Pakistan occupied Kashmir Baluchistan province a spin boldok area mun pali an be Pakistan force te chuan sa takin an dole ta han let ni in thu chuan siam bokani he beina Pakistan lamina an chan let na Taliban member som panga tanga som ni vel an thi ni in Pakistan chuan thu chuan siam bokani tuna Pakistan be pui thlak na hi mun rang atanga kalpui ni in Taliban te chuan civil mi te ngai sakna an lan tir lo chutiang civil mi te chunga beina an lan tir lo ni an soya an kalpui lo ni an soya Pakistan ina an op Baluchistan a spin boldok beina hi thil thleng pakhat chawani lova October ni som pali zan kan Afghan Taliban le fitna al Khawarif TTP te chuan Khyber Pakhtunkhwa province a Khuram sector Pakistan ramri mun te po an lo beina sa toni Taliban ten an chan let na hian Pakistan sipai mun post pariat an ti chet ba ka Afghan Taliban le fitna al Khawarif fighter somni panga tanga somthum an thi ve bok nia soyani a sipai lam chuan Pakistan ina beina Pakistan post la kemo anral thuam Taliban ten an man nia soi chu thu diklawani thu Pakistan lam chuan thu chu an siamani Taliban sarkar propaganda chu basic fact check manga ti dik thayani ti in Pakistan lam chuan an soya
an sipai te chuan Pakistan laka beipui thlakna zawng chu chak takin ana thayang bera an chan liat zel dawn thu an puang Islamabad chuan Taliban sarkar chu firfiak pol ten ramrikal tanga beipui an thlakna atana malato lo turin a hriat tira mase heng puna te hi Kabul chuan an hnol fit thunga Afghan leilung chu thenom ram engma laka man ani lo thu asoi karma salama thil thenga khan Pakistan le Afghanistan ramri a beipui in thlak tonna akhan Pakistan sipai somnga pariat zet anthi ni in Afghanistan nam khan an puang ani kha Pakistan chuan mi somni pathum an thi ni na soi ve thunga Taliban le an thopui sipai zani chuang counter fire anthi ni in Pakistan chuan an lo puang ve to bokani kha Afghanistan le Pakistan ramri hi October ni som pani cholni khan kharani to bokani Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif chuan thanlet na natak kalpui ani ang tia atiam hnu darkara Pakistan fighter jet te chuan Afghanistan kopui Kabul lama beipui thlakna lian takan kalpui ani heram pani buana hi elakal chhozel inarin oma anmani chawni lewin kan kai danga ne chhozel thei boka khovel ram lian te pon pim khur takin helai hi an vilmek ni na langa chaina tan chuan Pakistan chu an thian tha ania Afghanistan po ram pakhat anga pom hasa ber tu te zinga China antela khothlang lam anor na konga hian China hian Afghanistan hi mun poimo taka angaya tuti lain US po hian Afghanistana Bagram Airport chu lu le ngei andu thu Donald Trump khana soini kha Bagram Airport kha US sipai Afghanistana anum laya US sipai tena an thuam an chei ania kovela indo thlona tum hun him ber polangai ani to bokani chu China malak zelna le Russia nornan te po helai Bagram Airport hi mun poimo takani China ina nuclear al thuam then khata dana Xinjiang atangin helai Bagram Airport hi lalote aloni boknen chu US tan chuanin mun poimo takani dona hi Donald Trump chuan an sipai ten Bagram Airport hi luale se adu thu kha lo soi towa maro chu Afghanistan Taliban te hian ramti ozong lo maya engtin nge US hian ma alak zel don ti te pokan ngai changanga heti lai hian foreign policy US na kalpuina hian kan lo puang towa USSR hun lai khan a break ra sak turin China kha US khan mang tangkaya maro chu China kha mi a an lo ni bik lova China khan in checklen nana manga USSR kha chu ake chatarenga amai ro chu US elpak khopin China ti hian an ron lian ta hani chu US thilti sual pakhat poni ve hrim boka hei tuna China epnan ram rem chang le ram lian ber chu India ani le meka chu India le US an tho dun theina chan pakhat po hi ni hrim bokani mel mathu mun nei chu thian an lian ti mathlon lovin India elpui ber pakhat China ania chuti line US po elpui ber le US ron phak mai turanga lang China hi US chuan beng da yatuma chumi tan chuan India hi mang tangkai vio bokani amai ro chu USSR luk chiat na US in China amhan tangkai truma athilti swalangkha India chunga hian US hian ti atum to lo ni in alanga tuna hian India chu khovel economy a palina din mun ron lo chawin India break ra saknan hian US hian Pakistan amang vele mek ni pona langa tutak chu India tan chuanin fingtaka malak angai ve bokani Pakistan break ra saknan Afghanistan chu US hian amang le mai thei ti te po ani chutiang chu foreign policy an kalpui dan te po hi ania engponi se Pakistan Afghanistan buaina hi akal zela ni chuan kan kai zau taka nei thaya lai bel po hian ngai vena hlo chho veo mai thil thleng thar ber te kan langai chang zel tura nga yang